Zanlai Authawm chu Bung thum na Bung rual ron tlan chho zut chu pukhu ma chuan alo bi thlenga Bung pakhat hi a thian te hnung dewa ron kal ve dor boka pukhu ma lo bi thlak thu chu a sheru emoti tur hian pukhu ma te kom chak zon a kai lai chuan a kalmuang deuh shut nge a thok le khata sairo khera per ang hian a ripopa atlan le ta phut mai chu pukhu ma po chuan mak ati ang reng hle mai titu an om nge yang ti in alo bi kar maya ma se thom sha tur om zui lovin a re zui le ngal vong mai ani nung dewa dal ron kalan om takin ti in thom ngai thlapa chuan a thungoi renga engma sha da nei zui lo thom sha zui tur om zel tak lawa wang le engma hmu tur om tak lawa chuan mutzai a rel ve ta a chutia amut le meu chuan zanlai ar alo khwang le al to ani tui takin amu hi la zing taka atho le a thil om dan ena thli thlai vel adu a mak ang ring tak main nizan loka khati khopa bong veivak na sa si kha an hnu pakhat ma hmu tur zu om lova ma se pasal tha ni a fel taka thil ngai to in ina hong le tamaya tute emo anga chen om te shil kwa zung tur khopa mi phili chi ni ve hek lo le hetia a hon le hi chuan chenom khoveng te jing mei chem khu po in chunga aron khu chuak ve chal to hloma annu po lo tho ve to in thil om dan mak ati thu shil mala chuti lai chuan pudar o nge mai hian sum hmuna in arbom chu avalian ve aron ti de uhluta pukhu ma chuan lo chon fatin khai pudar ve te hlol che chuan lo leng ro khai alo ti vara pudara chu ron lutin an lo wa lam chan chin te aron zot lua ma pukhu ma chuan kan ron zo ve to a thoven thak hwai mai keila ka chak wak lu tuk to mangsi lawa ma tha hi ni vek to mai ani ke chu ei rong bol hi ka na tok fiawani han ti chara pudara chuan nang chui la chak khopa lom chu ke ka kal deuh chuan ka kong hian Mizo to der lo ti in alo tong thlamwana pukhu ma chuan in mu theimo bora hetia an om tangot mai hi chu a shil hai thlak ngot ani alo in thiam lovin she om alo ti om hle mai ati a pudara chuan dam mai hian nia kan mu the ani mayang chu anu hi chuan a tuar thiam viau zoka ke apa zok hi ka om thiam lo lek thin zo ka lom ati a pukhu ma chuan tong kholo ni su sela thangkima ati palchuma achung le khatte an thina so deuh po kha ke an mol wanga ka ngai deuh mai asin lela ma lo in rola lo tel ve na chi ani mangsi lova an tong te kha asiam lek china ti in pudara te chung ko chan chin chu an soi chho zela an ti atui chho viau ti lai chuan veng thlang lam nu thloi lo luta ka pakhum kapan vo in chu in khom don lo chuan lo leng thla ati aron ti a chutia an ti alo cha lak lo ta ka chuan pudara chuan khonge keipo ani te in lama ka valeng le ange ati pukhu manu pui chuan udar hei thing pui po amin to sin in photla ati pudara chuan karon chuak wak mai ania ani te na vo in lam thil tur manrua ka va ho lokange ati a chuak ta vengthang nu thloi chuan thingpui in chuan an thu khomoi vele tari oi ni zan ui chobau han beng chen dan kha kapan engen bawa va en lai kha chuan an re ve de uchina engma mungai bok si lova ke phei chu an thom ka cha tir khan kapa te khuma kalon kai ngal rok mai mole ati anui wara pukhu mate nu pa po anui dun haka pukhu ma chuan chu inu chuan lo mel deuh lo chemo ke nin khum kai pui tur pakhat po kan nei lo laya ipa chu aneya buai ni mo ati fiam thu deuh hluta chu nu chuan ka pakhu ma hi i ho ro
mani lo ma hlamna kalaya atia pukhu ma bok chuan taktaka nia kain khom lo chuan karon chuk don nia atia vengthlang nu thloi chuan nia lo leng ro asoi chin chi a chak to lo bok nen ron len te hi chak thu soi zela lom ti pa chuan ani po chu chuak ve ta pukhu ma chuan an nu hne na nakin zan chu thom ka sha le chuan ka chian nge to ang ati kau kawa an nu po chuan ingam phot chuan le alo ti chutian ti lai chuan pukhu maram wa pui chin a chian bul tak a chian sabeng ni bok chu alo leng lut ve le chian dun ai na pha pui ti taka an ti arwal ngei mai pukhu ma chuan a chian bul ani boka ni zan thila mu dan le nia a sha dan zong chu a shil veka hei ni zan te khan bong an kan chana satte re nen chutiang nu pakhat ma mu tur zu om hau lawa mole an ti pukhu ma te chian dun ti po chu chen om te chu ei siam thom chuan a pot chen ve ta an ni pon cho an siam ngal roka an nu chuan voin chu vengthlang lama chuan ni leng thadon nge kan in khomang in khomila ati pukhu ma chuan ka kong hi nuam lo mai han mut zal deuh mai po kapoi tilo alo ti lo leng thatura an ron ngen che kha zuleng thala nuam motang zuleng vak ro ati deuh hlukluka pukhu ma chuan chan nga ya arwat lem lo nau pang de na in chei fiam ang vel leka ngai in abet zoka chan ngai changa om ngai atiril rumai china chon ei khama thingpui hang te inin pukhu ma chu thutlenga muzala pukhu ma fa te pani po chuan an pa chu in khom ve chin se an du nge mai an theitok chuan an chil ve chin ma se beng ronga akhung lem lo ti ero chiang hle mai in khom ngai lem lo ma se ati ve thei zonga chuan thei top chwa chin mi ani thung cholni chu lo zo le ta don der maya zan in khom tura lungphun venga changa local chen khat chuan thlan mual eng vu chu an hmu mi chen khat chuan an lo soi sang le man to hle ani ome chen khat dange ro chuan pudara ani an ring thunga ma se lo in khom loi si chen khat chuan eng kha an lo thlir renga eng vela chuan mihring ni om tak wak nak ang hi an va hmu nakin dewa phei chuan kho chung lampan ni om tak chuan eng chu akal ta zui tu ni om tak hi an kal dam bok an thlir renga ma se khwa an lu don tia eng chu athim ta a hmu tu te chuan makan ti ngei mai zan in kho man ban meu chuan bo ruak are ngal roya kho har in jak tu te po an ho sapa tu ma leng ren lem lo leng hon ara lo khwang le thlai to thala eng porui mai si tlangwal lung leng chen khat po in chal khoro mei tlang tin bom tu zo len tu le lel thang zai nen chuang chu apar tlan sir valeng rwal chungmu vanlai di tong lo nen min ban di zun ka chang la ya ti in le kapuya an han zai le wanga chutia tui taka an zai lai chuan bong rwal in hnuaya bok mai lai chu an tho thuta an han tlan chile ta tak maya khohar india kho po an tho feka an thungoi ta thap hloma ahwai zwal ten kong ka bianga changin an bi dek ngam chawa hetia in hnuaya changa an tlan chuak hian tlangwal lungleng te zaina le ka pui ban chu bong pakhat chuan an tai cheloi mai chu an zai top chiang hle mai athu chel nge ani an chingchang per lai po she chang to lo chuan an ron tlan lu sana lali ngam an om talo veng mor lama uya bak chu kho chung tlanga unga ron sham rai boka bangong an bi farloma engma mu an nei lem lo bong po an om le mai to thoma re le wanga tlangwal ho po an mule don ta doi ni she si doi box si ho chu om huna an chu farhlom thung alaya mutan in chu deuh leka ma se moi lo take ro chuan an tilang lem lo pukhu ma pon alo sha arukina chang tarana asi de tharnen chuan khoi molaya om tareng maya om na hi borate ina changin ahla lo hle nge khohar in lam thom om chu azungai thadeu china ma se an soi a she thei chia lo
nichin loka ui bau bak kha chu thawm langsara omle ta don lo nge are re hle mai zanlai ara khuanga khohar injak po an re thap to a an mu hil ta nge ti phei chu sha taklo chuti lai nan zinga pakhat chunga ero chu amu hil ve theilo thil eng emo angai to neu renga nakina chuan kongka hi ari reka ava ena ma se athim em awangin engma mulo sazu velaniang ati ve maya aron rile reka are le wanga chuta tap chaka an chem thei turi rak ni om tak hi ashele a an in bengka nga tap chak lama han en nak chuan thil che zau ni om tak hi ahan mu a alawlu tuk chu in lukhup le ta dai mai in lukhup pa chuan thawm an ngai thawang wanga nakina chuan chem theya mei chem ni om tak hian chem thei chu ari phata zoite ina dak deka ahan en chuan mailing enga mi pakhat mai ni om tak lang hi ahan mu a tunge ani ashelo ma se thil chiang tak pakhat chu mishing pa ngai ani lo ti hi ani ain lukhup le riaya chuta chhuata dim te akal ni om tak hian in chu achile de ta ari deuh thiap boka a engam to ngang silo achang le alam lo pan ni te hian a hria a ma se abula ron thleng chuang silo thanin abwal hu zui to a ari ru chuan khowarwala input chwa dai maya du to a kongka ari le reka athamwang deuh chuan an bi le deuh daka thil che zau hi awa mu a aliam zui le mai si chuta ar an ai zui le ta chwa mai le chu zet chuan midang pu ati har ve ta a hu hovin an zu ena ar pakhat hi alo tal phura an mu lai nge chuan azal riaya an thom chu pukhu man a hria a azuk pan ve ta ngala pukhuma zukleng tha an han muthut po chu an lo hlau dewa kal thom an hria a an in en deuh shaka tun ang zan ria kal thom an sha chu mishing ne thein an shelawa tlangwal pakhat phei chuan chu local atia atlan chhede urum nge ani ma se pukhuma chuan a hmuna thlen ma in engtin nge an oma alo ti awang chuan pukhuma ani ti chu an shele thwaya pudara bora pa chuan e khai nangini mo iwa bengwar thin vele alo ti a chutia pukhuma alo thlen ta ka chuan an thlamwang le ta viau loya tlangwal lo tlan chepa pu azak devaniang arpo ron enzui to lo chuan in chung alut ngal daya pukhuma chuan ar chu an let vela engma hnu ma phei chu a hmulo bora pa chuan adu chuan ei ro u atia tlangwal ho chuan an chi deuh hleka an in hnon kwala pukhuma chuan indu lo chuan kan lo ei mayang chu ka hlau ve hlei nem atia hon tur chuan ada ta a pudara chuan ilu tang u khai ukhum nangpo la ho su khai thingpui te lumila atia pukhuma chuan ole atia azui lut ve ta a anti tinak naka pudara chuan pukhuma hena chuan engtia lo siange mo ini reng le tunang huna te zana rei to te reng nen atia pukhuma chuan nya Mizo ta ka chuan he thil hi enge ani finfia ka du deuh thlata inkom chak deuh loka kona khian ka om renga nichina ui bau khan min ti hara va en ka tum chungina re le tamai sia thoma omle ta kin katia kan chang china lo mole ati chara rol thar pakhat chuan pukhuma lo thlen don na lo tlan chepa lam hoi pa chuan kan va in ang lo hlom ve o atia an lui deuh haka thingpui an lum sawa an han in zo meu chuan khwan masa khwan alo hun le der to a ara ron khwang chia a chuta pukhuma po chuan e khai khan ho ve to ange in lama mi te ngai po thalo palange ati a tlangwal chen khat chuan ka pakhum riak ve mai la antinak naka ma se pukhuma chuan in lam angai to dewa wang chuan an somna chuti hlotlin saka thil omdan en fia chu du hle ma se chuan lam enge mo siama hon atum ta thawa andinga tong thom om lo lai tak chuan an chaka bong tlan ri khut ni om tak chu an sheta a pukhuma chu dim te ina chuak zala midange ro chuan kongka bak an pel ngam ri lo pukhuma chuan na pan chho dewa
bong ri khut khut chu an chun thut maya anui zui hok hok boka chutia an nui ta ka chuan tlangwal chen khat anung dewa changa huai wang po ni lo hok dak wang shim shima pukhu ma thil chun mudu te po chu an lo nui dir ve chur boka an rin aya alo ho le tak si a chuan ina an lut le a pukhu ma po chu a ar khai hon tur ron lapa chuan ron kal le a ma se rei lo chuan a ho ve le ta a adik tak chuan tlangwal ho po chuan an bula oma an du em maya ma se ti tak mewa in chom na chi ni ina lang si lo pukhu ma po khan an da na changin she thiam vek ma se tap chaka mishing ni om tak hutu phei kha chuan riak se alo ti ril ru em maya ma se ti tak zeta han in som na chi ni ina lang lawa a in nei tu te tan anom du don lo em awangin chumi zan chu eng thom dang ma sha tur to lo chuan khwa alo war ta a atu zinga chuan ti tamle nge mai mi chen khat phei chuan her zol chu pem san dai mai an du to a kong le lama chuan her zol khwa hi anwam em maya an taima in mani to ka an in to del ve le ani khotlanga nun ron na tilang thei thil ala ngai lo ti thei ani a boran thangki ma ka po khan thangki ma chung te ti lo khotlang mi puidang zong chuan ati luya an ngai saklem lawani ti lui ni don se thangki ma lo kal na tura shelo kher to nem nyang le lelama chuan khatia asa chan na hmuna thangki ma alo chhuwa ta ka khan tun malama an pani inkar thu te ngai to in riru fim po man lovin athala tha ngal mai anyang ti chu thangki ma wale wang te inkara ti tileng ru ani ve thau mai borala hanzo wak chi ani mangsi lo engpo ni se ngai bel tur tinga enge mo awanga anlo inti boi to awang chuan ale lamte din hmuna tang chuan an tan chan hi a om ve thau mai zonga tuar ai nga vina tuara inchirin hunchu kau kirtum eng angma se sebo nu a se kong khar angani zota ani chu kamizan herzol kho bora kha chu thirhlang ni mai omani mipa ngai le chin chang she chin kha chu an thode te pani ringot mai awa 100 tak em ai gupta hun laya khothim athima po khoi the hial ti a kan sa khole khabu ina lo soi ang deuh khan aboruak rit tu khan mi pue del bet vek ni berina lang khatyang reng kha herzol kho tirata alo ngai lawa a to hek lawang bung thumna atop ta